ole hemi te pahnih hi khoilama tanga local ngen ni a tute ngen ni chu ka hrelawa amaro chu mi bum mang takan ni ti laia kha kan soido a nula hetianga mi bum tur zonga an han chekol thina hi achim om em mai ani ti chuan tunan omna mun hi so phaileng khon in ka hria heta hianin an soidan chuan hna thil lampan an tuma ta chuan phone ti bo angin an in soya mi bum tur an zonga ni a zia lo khop maya thina na ti chuanin hemi te pahnih hi mi thiam tak mai an nia phone an man saka chuan lawan siama ting chuan hekar hlo om takan ni chung an phone man sak te chu an hek saka ti chuan an bank account te an va thlun zoma poisa an lak chu sak vak zel ani ting chuan mi tam takan lo bum to ni om takani ole tunla hian kan rama hian in hetiang ang in bumna hi atam maya he video hi ngun deuin lo en ula kan tangkai pui ngei kha ka beise ya ka du bokani chu tianga tangkaya mang tur chuan he video atang hian in inzir chuakila thale en ka ria mitam takin bum kan tok to amaro chu atam zo khanin bum kha kan la tok ve lo mai theya chungte wang chuanin kha kan chunga thleng ve thei reng ani wang khan ngun takin han en taila hetiang ang meichia emo mipa emo po ni ta sela tulaya chuan Fimkhur hi angai khop maya mi kan laina ta kan tran puina konga po hianin inveng reng chunga ngai tuana fim tak puwa mi te po hi kan tran pui te po kha asualo tora ka ngaya chungte wang chuanin tu ma kha wa kher lave mo wa tran pui lo tur wa ngai sak lo tur tina po kha ni chuang lawani ole engtin nge ruam man nan siam heta hian alo lang chiang don khop mai somite so kan zo don ni ka zo zo tan ma chukla tan kala omang Fimkhur do ra omang helaya in thatak mai nei tu te so phaileng xvcp te in ania hi pulan mon ki mate in khani ti chuan tiang hianin pu mon te ina hian chanpui na dil khanin an valuta Fimkhur mel khop mai o tang hianin arin hlel om sa rim shim maya lem chan hi an thiam ani ti hi a chiang ha le me mai ni engtin nge lo ti don ame lo ko lo ngai sa kapu ko ngai takin phone kala mang nok the nge ko ni ngai ni na thiala kal kan tuma ka phone ka thau se de ya ka chian nu so a phone a signal a le the si lawa kan sung ka biak nok ta ani tak to le mang ta te u o heta henalan dan chun pu mon te hianin alorin hlel mel dewa chan chu mel mu ngai lo mo mi khol hetianga an inaron lu ta phone man ron deal ta chu Atir ti boilai khanin angaya thachi lawa alo chik mel view mai ta hianin hei chuan lamaron nei hi phone kha thlau chia ta chona thian nu khanin signal nei box hi lawa wang khan tiang hian chungte biak du chuan lam khanin phone hi achu saka pumon te hianin he lovin ril thiang hlim tak puin tran pui an ngai ani ti ashiata mo aron chang thiam box ya khatiang na na chu ti in tiang hin ngai that lo na em po nei lo khan an man tira amaro chu po na chu pui ta dai hi chu angai chu that chia lo mel deu ale zia lo ben mi a etil ga lo lak lo sia mi ai chung ka chu biak ni tum thok chin la an kai chin ka che sik lo ni kham lo ba tam the lo ko na sang ka phone ko mi yo ale lak lo sia ba mong lak ka che ole heta hianin mi hlo takan ni na chu aron lang don ta ni mi pro tak mai an ni mo mi tam takan lo bum to ni ta hen pu mon te phone kha lak chu saka ama hi chuani na thiam chi lo ni na langa
ti hian a thian nu zo khi phone kha peta a ti chuan a thian nu hian man mo takin pu muan te phone atang hian an hack na tur number kha ava call ta ni ti chuan tiang hian a lo lang ta a chumi hnuwa chuan engtin nge an ti le don en le lokang Tungro. Thong mo ding. ti kha chuanin kan hmu ta kang khan a chiang ta em maya kha phone atang khan an hack na tur number khan han phone ta ti chuan call i sami kha an delete le dei ni ti chuan phone hi ava pele ta kha ni a engma poi khoi lo ang khan an lang ta ni chu ti chuan phone kha an hmang zova an dun ti hnuwa khanin helai mun hi an tlan chu san le dei mai ni mo an fing phakar khop mai ti chuan pu muan te poin ngai that lo na pakhat ma kha nei lova le atuk zan alo ni chuan engthil nge thleng don ta takin bungro man thai si pe tue với nó đi không mồ o ngồi đó có lâu mang pin đó nó lo tiếng hoa anh rồi tiếng nào thì lên tiếng anh đây anh tiếng nào lên ô he tiếng cái tiếng nghe cái balik nghe anh sống với cái lo khang nula pani te khan pu muan te phone atang khan an hack na tur number kha an va call ta ti chuan chu ta tang chuan tu na kan hmuang hian OTP zawng te kha an phone atang khan an lo hmu ve ta veka pu muan te phone a thleng ang message sa don te heng zawng a hi tiang hian a lo lang ta veka chumi hnuwa chuan a bank account a password te nen lam khanin a lo lang veka wang khan tiang hian pu muan te account na mi kha an mani account na khan an transfer ta vek mai ni chu a poita em maya tuna kan hmuang hian a balance sau zawng a hi tiang hin a lo zero vek mai ni a poi hle mai khaya cái ông xìa liếng lề không mất gì hết kia ấy là có con xe lộc em thì chỉ là cần nấu tê phôn anh mang lòng bên ông thổ khác thì nghe món tì lề máu rồi lộc ấy là có chị ở lòng mấy chị à anh chị bày thấy đông thì pu muan te kan tur pui tak zeta hetiang kha itong ve the ni mo nang le ke po hian kan tong ve thei reng mai ni ti chuan kan mi zo pui tam tak ten hetiang ang bumna hi an tong mek boka ti chuan mi bum mang thiam na sang tak nei kha an lo chuaka chumi kara chuan thiam na sang tak nei mi fel em an lo chuak ve le zel boka ni chu tiang kara tang chuan tiang hian vanei thak takin ama shil shetu kha atong tharta he boina hi tiang hian star has 67 has kha han met ula in phone a khan han chuta ula ti chuan pu muan te po hianin ting chuan an chuta an call ta mo i dai langa ti chuan he thil hi lo lang don ta ni call forwarding when busy ti kha tiang hian aron lang ta voice mo data tiang chi ti khan lo in tlar thlaput mai ni khata khanin alo fihlim ta ani chumo ni danga chuan khatiang anga check na chang kha lo hreta ti chuan no forwarding tiang chi te khanga khanin account na kha an lo hack sak ve che ni chuan engtin nge I phone atang ve khan isu tang kan ti chuan has 002 has kha tiang khanin in type lenga chu I dai langa ti chuan issue lo lai phone an lo khoya an lo hack che ni chuan I phone atang ve khan tiang hian I va suit le thei don ani chumo tiang hian I chunga ti chuan in dai langa call forwarding all mo arise successful alo ti ta ni
ti chuanin i ti bo vek don ani chu mo i va thiat vek don ti na ni chui phone atang ve khan helai hi thil har sa lo te ni ya pu muan te po hian in tiang khan he van duina to chin a hi chuanin a tok le to lo wani tiang khan a phone check na chang a sia an lo ti le palani po in na phone a khan in a lo lang thei ta hey an lo ti le tlat mai tin lo mani pon su dan kha thiam to ta ni chu tiang chon nang le ke po hian in he video kan en mek ang hi zan in pon mo naktu ka po kar le a po niang tiang khan nakuma po ni thei kan la tong ve the ni khata tak mai khanin i shiat lo lai khan i mirin te po khanin i phone khan lo hek sak ve thei che ni chu i shiat mi lo khanin i account kha lo bleng ve vek thei mai ni chu har sat nan chu i to lo na tur chu ne mo lo Fimkhur phot la i lo tok palani po in irin hlel de wini phone voina lo mangani chuan a man zo rang takin tiang hianin han check ta la hei tuna lo langa hi i chuanga ti chuan in ko langa ti khan alo in tlar thlapu tanga ti chuan khaya tia an lo hek che ni chuanin tuna i mu le me khi i chu le nga ti chuan i va kol le nga ta tang chuan i sut vek thei don ti na ni chumo ka tiang har sat na kha atam maya mizo te hianin bumna kan tok thina molte te kan ni thina chunga chuan har sataka kan sum tho chu sa kan e kauna kan da te kha emo enrek te po ka teng khan aron thleng thina ni OTP te tin kan hlo te po tunai chun gpay kan war to gpay mangte in teng khan kanin pe mai zel ta chu tianga chuanin OTP kha kan phone khan lo he kani chuan midang phone a khan lo thleng ve zelanga kan account no poisa lo lut ti kha an lo muanga in mumia lo po khan kan phone ten lo khoi to phei chuanin mun hla taka tang khan du in kan account khan lo rok thei to don ani chu ole tuna kanin hole tur hi kan ta na tangkai turani zo na tam tak kan nei thina chumi chana chu heta hian omani ti chuan le purin oma chu tui takin amu hi la tak salama har satna pakhat ma nei lova in social na po nei lova ni ti na chung de chuan he mitlai chu anei hona po hianin an soya ti chuan zanria chu tui takin an eya an hlim khop mai chuin khom ten mangzawa teng khan zana YouTube lamte tlungte LJ YouTube channel te an clear hawa mo no man te mai ani chu tianga hlim taka hunan man nuwa chuanin zana khanan muta ti chuan atuk zinga an fanu jing tho khanin thingpui an luma apa kha thingpui hi zinga hianin avasiam sak thina ni chumi a thingpui siam pe to in tura avakai tho tura chu tuk dang ai khanin a tho har deu tlat maya an pa hi mo ta chuan a fanu ngai thalo chuanin avan tho har ve monile tukin sing chu ka pa chu o tiril rupa khanin chaw de wanianga ti khan vakai tho tumina va panta ti chuan kai tho chi o zawng kha alo ni tatlat lo mai engwangin nge he zingkara hian anpa ber hi hetianga natlong na pom lova alo thi tak mai he zona lian tak mai lo ta he video kanen zo hian achan na chu kanin pedonia pa zing thu ka siam che wen ro pa no te apa hi pa ole tikhan purino machu zing darli le dariat in kara vandoi thak tak main kai tho thei ani talawa engwangin nge lungphu chol he zing darli atanga dariat in karbora hian athlen thin
ti zona hi apoi mo khop mai kan rama ngei po hian lungphu chola thi kan tam ta hle maya chunga tam jok te chu jingdar li atanga daria dar ko inkara boral ani tlang puyani engwangin nge he thil hi jing lama kher a thlen thin kan ti chuan mihring tui in tlem lutuk te hianin hetiang ang lungphu chol hi an tok ma bi ke me maya ti chuanin zan lama khanin tui a in tam lo ema wang khan tui takin a mut thil lai khan zana lo rei chawa atak sa thi sen kha alo tak ta em maya ni pol dal tu tui kha a miu lo wangin ti chuan chu thi sen tak chuanin lungphu kha aron no ta ron ti dang lam chhota ti chuan jing lam alo ni meu chuan lungphu chola kai tho thei lo mi hring kha kan lo ni ta thina mi hringa kanin chan lo fo ta thina dam thareng kha tiang hian jing lama kai tho thei lovin kan lo om ta fo thin ani chuwang chuan chu ti ni si chuan eng tin nge ni yang zanreya khan kan haranga kan thawanga tui kan in zia don em niang ti chi po ni chuang lova tui hi kan in tamanga mo tin zan mut don minute som panga bora hian tui no khat vel tal hi in thin turani chu kan mut pui yanga kan mut thil nananga ti chung kan thi sen kha lo pol dalanga lungphu chol tur kha tam takin he thil hian alo veng ta thinani ole kha ania hei hi awareness sangdewa kan han chanchawp kha ni atir lama khanin ka soilova in mi hriat thiam na ka ngen tak mewa thil tak take mo ka tia ti lain thil tak take mo ti ho kha in ti so lova atak tak ania heng thil hi apoi mo tak zeta amaro chu alim ma hi chu tiang hian om thei turin kan lo changta khalaya khan thupui nen te polo in milchi alo deuh thei minlo hrethiam anga ti chuan kan lo tangkai pui theu po ha ka be sei tak mewa ni Kama muro. Mà đâu có lúc mà chúng nó không tí khao đâu hổ nó ăn lâu đã không hổ nhỉ tập cái lù chì bung rồi mình khai gì về tụi em tụi tiền thì nó nghe nhỉ mò có lúc thỉnh thì nó nhỉ tiếng hoa rồi con tính khao nó ồ chạy cái cong thì nó tiếng nghe ăn lồ